thona muchuak tu te chu Wright brothers an ti mai Orville le Wilbur Wright te an nia anni hian kumsang khasakwa pathum December ni som pasari jingdar som le mini somthum panga khan thona masaber chu Kitty Hawk North Carolina US atangin hlotling takin an lo thlo chwa tir to a heta an thona siam chu masaber hi Wright Flair tia hriat an hing he anni unaw hi voin thlenga kan thlona man tak tak te bultan tu le modern aviation siam chuak tu angangai an ni zui ta ni ma se he an thlona siam chua hi thli le lunch rail manga vor chua ani awangin mi then khat chuan ama chawa thlok chuak ani lo an ti thim Brazil rama chuan Alberto Santos Dumont hi thlona mu chuak tu ma sapera an ngai thunga kum sang kha zakwa paruk a khan mi pui ma a ama chawa thlok chuak thei thlona 14 bis anti mai chu a thlo chua tir to a tin India ramami then khat chuan Sivkar Bapuji talpeda hian kum sangkha zare somkwa panga a Rice brothers te ma dei to in thlona asiam to ni in an soi ve bok chuti rual chuan Wright brother te kha control flight thlona thunun thei siam chuak tu masaber an ni awangin khovel mun tamzo ka mu chuak tu masabera pom an ditlang pui ta thawani Wright brother te chanchin le thona an siam dan te hi angai nom le a anni unaw hi thiam na sang college degree nei mi alo anni a bicycle siam na dor an nei thina thona an siam nu po hian bicycle an siam na man ruale thiam na te kha an chor tangkai le ani ome an thona siam an thlo chaw tir masak per kha second so pani chung chau a thok a thlo hlat zo po fit za som ni vel chau a thui ani bok an thona engine tura siam sa an mu mai lo awangin an ma ni nge in aluminium block engine horsepower 12 chawachak an siam chopa heti hun lai hian midang po in thona siam an lo tum ve thin bok ma se thona thunun dan an thiam lo thina Wright brothers te hian 3 axis control an ti mai thona ding le ve ya koi dan chunglam le hnuailama a tha in herdan an mu chuaka hei hi voin thlengin thona zong zonga man alani zui ta zelani an thlo chua tir masak ber ni khan voili lai an lo thlo chua tira an thlo chua tin nung ber chu second somnga pakwa chung ni in fit zariat somnga pahni lai a thlok thei to ani thlo na hi thir deuh fek rit tak ani chung hian a thlo thei dan hi thli le thil chet kual dan physics a in ngat thui hle a thona thlok tur hian thil pali an in chuk tua reng angai thina apoi mo ma sabera chuan a engine hian thona chu malama chak takina nora ti chuan thona chu ron tlan tanin thona atlan chak lai hian thli in alo dang le a engine chak na kha thli dal na a in asan jok miau awangin malama atlan thei thungani chutia atlan chak tak em awangin thona chu atlan chak lain atha a thli akala chu chuan chunglama a choi kang ta thinani kan chen na lei hip na chuan hnuailama a hi pa ma se leave kha weight a in a chak zo ka wangin chunglama a thlok chuak thei ta thinani thona tha hi a chunglam a pong dewa a hnuailam a phek deuh thung hei hi airfoil shape anti thim thona atlan chak hian a tha chunglama thlikal kha a chak zo ka a hnuailama thlikal kha amuang zok thung thi chak zok na hmuna chuan pressure a tlema a hnuailama pressure a tam zo ka chu chuan thona chu chunglama a vor kang ta ni makle angreng tak chu thona tha hian thli kha hnuailama anam tha a le tin thli khan thona kha chunglama aron nam ve thungani chutianga thona chu akan thei ta ka wangin pilot te hian 3 axis control anti mang hian thona hi thli laka an koi pui thei ta thina pilot khan ama a control na mun steering kha ama lama apo nai chuan thona hnunglama elevators kha aron in hong chawa chu chuan thona malam kha chunglama avor chho ta thina akan to chuan amalam abi thave thung an tho chua a an koi du chuan pilot chuan a khal na kha dinglama a her chuan thona tha mora ailerons anti kha aron in adjust tha pakhat aron niama pakhat aron sang vele thunga thona kha aron on ta thina pilot te hnuaya chuan pedals pahni a oma dinglam pedal ara chuan thona meilama ara dar kha aron che a thona malam kha adinglama aron her ve bok voina kan thona man zong zong te hian
Wright brother te hmu chuwa wing werpix basic idea kha an la mang fekani helicopter po hi a tho thei dan hi physics kalmang tlang puya chuan rotor blades le leaf an ti mai helicopter chung a oma thalian le sei pui main rotors an ti hi tho thei na man ruwa berani a heng kha te hi a virkual hian thli chu leilama anem tha a chu chuan chung lama anam kang tha thung trim chu thil in trial ton vel chu leaf ti in an soi mai thina chu force chak tak chu helicopter ri na weight ai na chak jok chuan chung lama a thlok chuak thei ta thina ni